Star question number 121 na zawt turin Champhai North bialtu member zawm tak Pu H Ginzalala lo sawm ang. Awle, Pu Speaker ka lawm e. Ka zawhna Honourable Minister Land Revenue and Settlement Department min chhan atan Revenue Department ah Surveyor te Surveying hna hi Mizo thalai entrepreneur te kuta outsource tura hmalak mai hi tha em tih a ni e, Pu Speaker ka lawm e. Chhang turin Land Revenue and Settlement Department changtu Minister Pu B Lalchhanzova lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. He House zawm taka member Pu H Ginjalala zawhna chhanna chu hetiang hi a ni e. Tun dinhmuna kan indaih loh dan ngaihtuah chuan kan hna thenkhat hi outsource mai pawh a tul awm e. Chutiang tur chuan survey firm empanel buaipui mek a ni e. A lawmawm e. Zawhbelna zawt turin a zawhna neitu Pu H Ginzalala lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Honourable Minister min chhanna chu a lawmawm ka ti khawp mai a. Minister efficient deuh a niin ka hria a, lawmawm ka ti a. A department chanah hianin transformation hi thleng dawn niin ka hria a, lawmthu kan sawi ni sela. Khatia surveying hna hi kan outsource dawn a nih chuan a ropui khawpin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Amaherawh chu nakin zelah i an an kal chho zel ang a, sorkarin a rules te pawh an rawn siam chho tur kan ngai a. Secrecy te pawh an rawn maintain chho viau te pawh ngai mai thei a, tin thuneihna an han pe tur a ni a, khatah khanin enge ni an power te pawh misuse theihna lai te pawh awm thei mai thei a tih lai kha a ni a, khatiang lo awm palh ta se engtinge sorkar hianin a venthawn dan te kan nei ang em tih lai te kan zawt tel duh a, tin a dawlh leh chuanin hei kan khawpui hi Aizawl te pawh a ni ang a, Lunglei te pawh a ni vek tho va, hma kan sawn ve zel a, khawpui hian hma sawn a, amaherawh chu a hmasawn dan hi mithiam te chuanin an plan growth te an ti a, plan awm lem lo a hmasawnna a ni pakhat a. Tah hianin Revenue Department hianin mawhphurhna sang tak kan nei mai awm ang aw ka ti a, surveying te khatia kan outsource chho zel dawn a nih phei chuanin I kan Aizawl khawpui teng te pawh expansion scheme te pawh kan nei a, UDNP lam atang ten CDP, City Development Plan te pawh an neiin ka hria a, heng te nena convergence kalpui a, kawngpui awm dan tur te, side drain awm dan tur te, engkim mai kan land use pattern hi revolutionalise a ngai khawpin ka hria a, Pu Speaker, hetiang zawng hian hmalak theih dan awm chho zel sela tih hi ka duh dan a ni a. Ka zawhna chu i khatiang khan a theih chin chen a hmalak thih dan awm ang em tih hi ni rawh se ka lawm e. A lawmawm khawp mai a, hei zawhna kan zawh khan khawngaihin i hei house chhungah leh house pawn ah pawh zawhna zawh hi thui deuh 20 dawn han inzawh teh a awm a. Department dang leh thu dang ram tana pawimawh si zawhna hun tam tak kha a ti tawm a. Chuvangin zau zawk hun neih theih nan hei chu tawi deuh thei se tih ngenna hi a ring khawp mai House chhungah leh House pawn atang pawhin. Chuvangin member ten theih hram chuanin supplementary question zawh belhna kha pahnih khat ti thei hram sela tin kan zawh khanin hun kha I hmang thiam deuh hlek tai la, a lo a tul dan a zirin pathum thleng te pawh ni ta lo ni pawh ni ta sela, tiang chuan hun hi i tlemin zau zawka ram rawngbawlna kan ngaih pawimawh te kan sawi theihna turin midang tan hun kan kian ah te pawh in ngai la tha nge. Chuan zawhbelna dang zawt turin Tuichang bialtu zawm tak Pu W Chhuanawma lo sawm ang. Awm e. Hei surveyor indaih lohna hi a nasa ngang a nih ka ring a, hei kan bial Tuichangah khian khi Khi khawpui lian tak a ni ve tawh a, Khawzawl te, tin Khawhai te pawh notified town a ni tawh a. Khing zawng zawngah khian a zat ve ai tam daih khi a ni ang chu. LSC mumal nei lo, revenue pek loh a ni hlawm a. Chuvangin sorkar hianin chhiah a hmuh tur hi a hmu lo nasa em em mai a ni. LSC siam tur hianin Champhai atangin mi pahnih khat surveyor an lo kal a ngai a, an kal lam leh haw lam man te, thingpui man te nena han ngaihtuah chuan mi rethei deuh tan khianin khatiang kha phur rit a tling a ni. Chuvangin sorkar a chhun hluh luh hma hauh pawn cheng Sangriat atanga singkhat inkar hi thil chuangtlai an chawi ngei ngei thin a ni. Chuvangin hetia entrepreneur te kuta outsource a nih hma pawh hian mi pahnih khat tal hi Khawzawlah khian a dah thei angem tih ka zawt a. A chhan chu department tan khian eng department tan pawh entir nana DTO a ni emaw department hrang hrang tan khian building ruak luah tur khi a tam em em mai a ni. DC building ruak pawh khi lianpui mai luah tur a awm a, chuvangin manpower chiah mamawh a ni. A dang zawng chu mamawh chhanna a awm vek a. Mi pahnih khat tal hi outsource a nih hma te hian dah chhoh thei a ni ang em le tih ka zawh belhna a ni e. Zawh belhna rang zawk turin member zawm tak Pu Ti Lalhlimpuia lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Land Revenue and Settlement Department Minister ka zawhna chu hei pakhatna chuan land dispute hi a tam hle mai a. District ah solve loh tam tak a awm a, heng te hi tuna Ministry hnuaiah a department ah hian hmalak tumna awm em engtia tih fel tur nge ngaihdan te a nei em tih kha kan zawt ka zawhna hmasa ni ta sela. A dawt leh ah chuan tuna ka hma ina a sawi ang khan member zawm takina a sawi ang khan Surveyor te indaih lohna avang nge LSC ah han siam rem te, tin amalgamation te siam rem ngai ah hun rei tak tak in mu a tam em em mai a. Hei hi kan sawi duhna chhan chu kum 20 20 khan Lunglei Venglai Baptist biakinn pahnihna tur hi Ka buaipui a, tah chuan LSC pahnih mi ta amalgamation tura kha kan han dil a, mahse vawiin thleng hian tihfel hleih thei a ni lo a, a chanchin te pawh kan han zawt a. Midang pawh heti ang problem hi tam tak an nei a, heng ang te hi chak zawka hmalak theih dan a awm em, hmalak tumna a awm em tih kha kan zawt a ni e, ka lawm e, Pu Zawhbelna Speaker. pakhat kan lo leng a. Leader of the Opposition Pu Lalchhandama Ralte Tuivawl bialtu zawng tak lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Kan Minister zawng tak Land Revenue Settlement Department changtu ina min chhan atana kan duh chu Land Record felfai zawk kan neih theihna turin sorkar kal tawh atang khan nasa takin hma lak a ni a. Tun sorkar kal mekah hian land record felfai zawk kan neih chhunzawm zel theihna tur atan hmalak ta thar emaw hmachhawp emaw kan nei em? Pahnihna chuanin khawkar kawng ah han kal ila mi huan hman mang loh zau pui pui tam tak a awm ta a, mi hausa te leh mi remchang ten ram zau deuh deuh utilize loh tam tak an nei a. Ram mamawh tak tak eizawnna atana ram mamawh te tanah ram a awm mumal ta lova, heng tih bo a nih theihna turin progressive tax te kha kalpui kan sawi thin a kha kalpui turin sorkarin hma la em tih kha pahnihna a ni a. A pathumna chuan chanchinbu ah te hianin tun hnaiah ual au takin tu tu ten emaw LSC thlawk chi loan lakna atana LSC hman mai tur a ram tak tak awm lo. LSC thlawk chi zawrhna hi lo awm leh zauh thin a, hetiang anga awm hian sorkarin a um zuiin Heng ang zuartute chungah hian action a la ngai em tih kha ka zawt e. Zau khawp mai a, karkhi khawp mai a, theih ang anga chhang turin Land Revenue and Settlement Department changtu Pu B Lalchhanzova, Minister lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. House zahawm taka member ten he House member te tan leh ram tana Land Revenue and Settlement Department bika zawhna pawimawh tak tak an zawh te a lawm hle in ka hria. Pu H Ginjalala khan fimkhur ngai lai outsourcing agency te kan hmang a nih chuan fimkhur ngai lai te a awm ang tiin thahnem ngai takin a rawn zawt a. Pu Speaker, min Vawinia House a zawhna rawn luh ni hi a timing khawp in ka hria a. Outsourcing agency te EOI, Expression of Interest, an rawn theh luh hawn ni a ni, Pu Speaker, vawiin hi. Surveyor hi ram pumah post 34 a awm a, chutah chuanin 64 hi hnawh khah a ni a, 75 hi hnawh khah lo a ni a, 53% hi Surveyor indaih lohna a ni a, indaih lohna hi a sang hle a, khang avang khan sorkar chuan mipui mang anna te hriain outsourcing agency te rawih chhoh a tum a, hetah hian uluk taka ruahmanna siam a ni a, EOI ah te pawh fimkhur taka ziah a ni a, secrecy vawn kan tih ang chi te, tin outsourcing agency te khan ram an va teh ang a, Hetah department lamah technical expert ten uluk takin an lo thli fim zel dawn a ni tih kha Pu Speaker ka chhanna ni sela. Pu W Chhuanawma zawhna Khawzawl bikah kha chuan Settlement Officer pakhat leh Surveyor one pakhat leh Surveyor pahnih, Surveyor pathum ang an awm mek a, khang te kha kan member Pu W Chhuanawma pawh khan a tul angin lo Bawh zui sela a harsatna te pawh kha sawi ho zel theih a nih ka ring a ni. Tin, Pu Speaker, Pu W Chhuanawma zawhna kal zelah khan Mizoram chhunga ram teh chungchanga kan harsatna hi i kawng hnih lian pui puia hmachhawn a ni a, chu chu Survey of Village Abadi and Mapping with Improvised Technology in Rural Village tih Suamit va tih project kha awm a, chutah chuan rural area mihring chenna si khaw 319 kha teh chhuah vek tawh a ni a. Tin, Digital India Land Record Modernization Programme hnuaiah tunah hian nasa taka kalpui a ni a. Kei ngei pawh Delhi-a ka kal khan Land Resource Secretary te pawh hemi chungchangah hian ka hmu tawh a. Hetiang hmalakna hi ennawn chhoh zel a ni a, ram teh chungchanga kan harsatna pawh hi khang outsourcing agency te nen tangkawpin heng harsatna hi chu kan sukiang chho thei turah kan ngai a ni. Pu Speaker, Pu Tila Hlimpuia zawhna land dispute chungchang hi thil pawimawh deuh mai a ni a, min harsatna a tawh chuan settlement officer ah a kal ang a, Chuta a la duh khawp loh chuan Director ah a kal leng a, chuta a la duh khawp loh chuan Secretary, Land Revenue and Settlement ah a kal leh ang a, chuta a la duh khawp loh leh chuan Court ah a kal ang tih kha tuna kan process pangngai hi chu a ni. Pu Speaker, he thilah hian ram mipuite leh he House zahawm taka member tena an hriat atana ka duh chu Department a ka thawhpuite Hemi chungchang dispute ram buai chi hrang hranga harsanna hi engvang nge tih kan han en a, Department lama ka thawhpuite min chhanna pawimawh em em mai a awm a. Ka pu, Land Revenue Settlement leh mipuite inkar hi a lo kak rei tawh lutuk a, ram buaite hi a buai tih hriat pawh a nih hma khan kum tam tak ngaihtuah loin a lo awm rei tawh lutuk a, Land Revenue and Settlement Administration hi siam that a ngai nasa lutuk a, kha khan ram buai hi a ti tam a ni. A tira buai buai tirin emaw en mumal a awm bawk si lova, chu chu a tawp a, kan buaina hi a ni e, an ti a. Chuvang chuan Land Revenue Administration hi Pu Speaker, tha thei ang bera kalpui a nih theih nan tunah hian ngaihtuahna sen mek a ni a. Aizawl District te pawh hi North leh South ah te then ila, Directorate te pawh hian an thawh tur ang takin Directorate role play sela, vawinia kan harsatna manganna tam tak hi chu kan tih nep theih hi ka ring a ni. Pu Speaker, Pu Lalchhandama Ralte Opposition Leader zawhna Land Record felfai han tih laia pawh kha tuna ka rawn chhan tawh ang deuh khan Suamitva kan tih rural area mihring chenna kan tih ang chi te DIRLMP, Digital India Land Record Modernization Programme hnuaiah te tunah hian en chhoh mek a ni a. Ka rawn sawi tawh ang khan Land Revenue Administration hi uluk zawka en chhoh a ni ang a, heng land record te pawh hi siam fel chhoh theih beisei a ni. Tin, Pu Speaker, a zawhna pahnihna Progressive Tax kalpui tum chungchang a rawn zawhna kha chu he House ah hian zawhna rawn awm tawh thin, amaherawh chu zawh zawttu tur tena an zawh hman loh a ni a, hei hi sorkarin kalpui tha a ti a, a ngaihtuah mek a ni. Tin, Pu Speaker, LSC thlawk han tih vel te pawh hi ka chhanna hmasa khan a cover tho in ka hria a, hetia kan din hian sorkar hmasa te an fel lo a ni, an kal tha lo a ni tih lam kha kan sawi tum ber a ni lova, mawhphurhna kan lak chin chin a thil tha lo hi kan mawhphurhna chu a ni hlawm mai a, administration fel lovin a a ken tel vek a ni a, Pu Speaker, administration mumal tak kan kalpui ang a, ih hei hi chu kan rawn hmachhawn chho zel ang tih kha ka chhanna a ni a. Pu Speaker, Pu H Ginzalala zawhna ih ka chhan hmaih deuh awmin ka hria a, heng City Planning, Town Planning chungchanga kha chu Land Revenue ina a tih theih chin a awm a, a bak City Plan leh Town Planning bika kha chu a ngaihtuahtu tur Department ten an ngaihtuah mai turah ka ngai a. Pu Speaker, a tawp berah chuan House Information atan pawh tunah hian Mizoram District, Mizoram Pumpui District Council tel lovin Pass kan tih LSC te, House Pass kan tih te, WRC kan tih te khang periodic pata zawng zawng kha record ah chuan nuaih hnih sing sarih sang hnih 28 a awm mek a ni. Ka lawm e.